tura min tih hi a hmanhmawh tut tut a han puan chi i ni lem lovin fiah si, chiang si a puan ngai tawh a ni bawk si avang hian i keimah tak pawh hi ka speed hi a chak mah mah hian ka hria. Ka tang mah mah a, ka tang ulh lo chauh hi ni thin a, chungte pawh chu mipui lamin a inhriat thiamna kan ngen bawk a. Tin, chung mai piah lamah hei mi chi hrang hrang kalkhawm kan nih avang hian sermon hi thupui pakhat nei anga han sawi hi ka chak ve thin a, mahse hei ka la sawi thei deuh lo mai a. A chhan leh vang chu a mi chi hrang hrang kal kan nih avang hian kan mamawh hi a hrang thin a, kan fiah duh te a hrang thin a. A thenin a UID lam kan buaipui laiin a thenin e engah eng vakah kan lo ngai lo a, hetiang vel kha kan ni a. A thenin he ti lampang Lal Isua lo kal lehna lampang kan buaipui mek laiin a thenin a lo kal lampang hi kan ngaihtuah leh lutuk lo bawk si a, khami han hrut kual chu nangni pawh rawn ding ve ula har in ti ve vak thin chuan ka ring a, chung zawng zawngah chuan mipuiin a kan ngaihthlak theih tur tlan tur zel a kan hlawkpui theih tura kha Pathianin min sawi tir hi a ni si a, chuvang chuan sermon kha He ti laia e biakina kan inkhawm laia thupui nei ang thlap thlap a sawi kha e a rem chiah lohna a a la awm thin a, amaherawhchu e thu te kan han sawi rei telh telh ang a, thu te pawh a a hlawmkhawm ve telh telh turah te pawh han ngai ta ila tha in ka ring a, chung te chu ka thinlungah an awm hmasa a. Engpawh ni sela Bible chang. Pathian thu i lo ngaithla hmasa teh ang. Johan bung 12 chang 14 na atang hian i lo ngaithla ang u. Isaia'n a ropui zia a hmuh leh a chungchang thu a sawi tawh avangin chung thu chu a sawi a ni. Nimahsela hotute zingah tam takin Isua an ring ta tho va. Amaherawh chu Farisaite avangin an inpuang lo. Chuti lo chuan synagog atanga hnawh chhuah an ni ang. Pathian hnen atanga chhuak ropuina aiin mihring hnena ropuina an duh zawk avangin Pathian hnen atanga ropuina aiin mihring hnena ropuina an duh zawk avangin a ti a ni. He tilai thu hi vawiin chu ka thinlungah a rawn thleng nasa khawp mai a. Tunah hian kan Zoram ah hian Pathianin mi hman duh tam tak te pawh hi a nei thin a, rawngbawltu tam tak te pawh hi Lalpa hian chher chhuah an tum thin a. Amaherawh chu Lal Isua hun lai ngeiah pawh khan Hotu tam tak te pawn Isua thusawi an ringa an hriat fiah tawh hnuah pawh khan an inpuang ngam tlat lo. A chhan leh avanga chu Farisai te an hlau tlat a, chung Farisai tena Lal Isua thusawi a kha an awi a, an pawm a ni tih an hriat chuan Synagogue atangin inkhawm na in atangin Mualpho takin an hnawt chhuak dawn a ni tih an hriat avang khan an inpuang ngam lo a. Pathian hnen atanga ropuina aiin mihring hnen atanga ropuina kha an beisei, an duh zawk ta tlat thin a. Chuvangin Pathian thu tak tak pawh puang ngam lo leh Isua Krista thu leh Pathian thu tak zawk kalpui tura An thinlungin a hriat fiah tawh hnuah pawh khan hlauh mihringah an neih tlat avang khan mihring hmuhsitna leh sawichhiatna ai chuan mihring ropuina ram zawk khan um ta zel ta a, tichuan Pathian ropuina chu an kalsan thin a ni, a ti a ni. Johana bung 12 chang 21 naah khan. Hei hi kan Zoram Kristian zia dik tak te ni te pawhin kei kan hre tawh a, a chhan leh a vang a chu. Tunah hian mi tam tak ten Lalpa Thlarau Thianghlim in a pawl a, a hriat tir a, a hmuh chian tir em em chung pawhin an sawi ngam tlat lo. A chhan leh a vang chu heti lai huna Farisai te an hlau ang bawk hian. Kohhran hruaitu rawngbawltu intite kan hlau tlat a, Lalpa thutak sawi chhuak tura pa ina min duh ngawih ngawih pawh a pehhelna kan zawng hram hram a, Pathian ropuina aiin mihringa ropuina hi kan thlahlel tlat mai a ni. Chumi avang chuan Kohhran chhungah hian Thlarau Thianghlim a ngampa thei tlat lo. Zaninah hian heti laia lo kalkhawmte zingah ka sawi duah chu, chutiang anga heti hun laia Farisaite an hlau ang hian nang leh kei hian Krista lo Pathian lo hi hlau dang engzah nge kan neih tih hi ka zawt duh tlat chauh a ni. Pathian thu ah chuan kan awm dan tur tur hi Lalpa ina min dahna a nih avanga awm tur leh kan sawi tur pawh amah ina min sawi tir ang ang hi sawi tur kan ni a. Mahse chu Pathian thu ina min hrilh, min hriattir, min pawlna chu chu mihring mit nei venna avang leh Phungthlukna avangin kan sawi ngam tlat lo. Thlarau Thianghlimin a keimahni a, kan Zoram kan hnam tana fa hring chhuak tur leh rah chhuak tura min tih te pawh nem pek sak leh hring chhuak thei lo leh pai puitling thei lovin kan awm tlat mai ni. Chuti chung chung chuan vanram kai lo erawh kan hlau em em tho si. Mahse kan Pathian thu chuan tu pawhin mi hmangaih chuan ka thupek te an zawm thin a ti tlat si. Chuvangin kan Zoram Kristian te hi ngun takin han thlir ila, han en ta ila, vawiinnia ka dinhmun, vawiinnia ka position hi a dik em? Lalpa mitmei nge ka ven a, mihring mitmei? Chu chu ka thlir a ngai tlat mai ni. Nizan lamah ka sawi tawh. Pathian ruat loh rawngbawltu Zorama kan tam zia pawh nizan leh zan hmasa ah khan ka sawi. Zaninah hian hlauh tur dik tak Krista hi kan hlau em tih hi zaninah hian zawhna Lalpana kan zavai atana min pek a ni tlat a ni. Chumi nih loh chuan he kan Zoramah hian dan anga rawngbawlna, Sinai tlang dan anga rawngbawlna hi a rawn lian tual tual ang a, chutah chuan chu dan anga rawngbawlna chuan Lalpa lak atangin min then hrang dawn a ni tih hi kan hriat a hun tawh tak zetin ka hria. Kan dawi zep a ni. Pathian thu tak dawngtu, Pathian thu tak changtu, Pathian thu tak hretu intite hi kan dawi zep lutuk a. Chuvang chuan Lalpana min hunna chin leh min dahna chin pawh hi a nihna takah chuan Kan tlum zo ta em mi tih tur khawpin Kohhran chhungah pawh Lalpa ruat loh, Pathianin a thlan loh ten huaisen taka an ngaihdan, an duhdan, an rindan an sawi mek laiin keini chuan ngawihah kan ram kal tlat tawh mai ni. Hei hi Pathian thu ni ber maw tih hi zaninah hian kan inzawh atan ka duh tlat mai ni. Eng pawh ni sela, zaninah hian ka thinlung a lo tla lian em em mai che. Setana hi fit thum a kal thei a nih chuan, keini ringtute hi chuan Setana fit thum a pen ngam a nih chuan, keini chuan fit thum leh chanve kan pek tur a ni. Ramhuai hi fit hnih a kal ngam a nih chuan fit hnih leh chanve tal nang leh kei hi kan pen ngam tur a ni. Chuti a nih loh chuan Pathian thlarau in a min hruaina kawng hi a a kal thei tak tak lo. Hmanzanah hmanzanah han ti ila a rei ve leh deuh tawh. Mi pakhat a rawn kal a. Chutah chuan zing dar khat leh a chanve bawr velah a rawn kal tlat mai. Tah chuan zu rim a nam thar thar reng mai a, a zu hnathawh khan Nun tui halna a siam a. Tichuan zing dar khat leh chanve velah rawn leng ta a. Umm. Mihring atang chuan a van timing lo em. Mut duh hun lai a ni a. Bakah taksa lo chauh tawh na lampang tawh nen zing dar khat vela counselling inpe tur chuan a va timing lo ve aw ka ti a ka thinlungin. Mahse chutah chuan chu mi ka va hmuh hma chiah ka thinlung a lo awm chu Setana hi fit thum a kal a nih chuan fit thum leh chanve kal tur a ni tih hi Pathianin mi rawn hriattir tlat mai a ni. Eng a ni maw Lalpa, ka va han lawm tehlul em ka ti a. Tah chuan zing dar khat leh chanve atang chuan counselling kan inpe ta a, a ni a, a rawn chawk thotu tur a lo in tha bawk a, a inpuang tha duh khawp mai a. Tichuan le Pathian thu kan han sawi tak tak ta a, a, a ni, a zu hnathawh a lo reh telh telh a, a lo reh telh telh a, zan a rei telh telh a, tichuan kei rui ve lo ni bawk, fit thum a kal thei nih chuan thum leh chanve kal tum ran rilru puiin counselling ka pe bawk a, tah chuan khua a lo var dawn tan ta a. A mut a lo chhuak a, an mu thlu deuh dawn thin a, an bu deuh dar dar a. Mahse kei chuan he khai ngawi rawh thianpa, kha ti tur a ni ngai lo. A nun tui hal zawk a lo kal i ni a, chuvangin ka thusawi hi pawimawh em mai a, ngaithla rawh, meng kar rawh. Mu thlu reng reng suh, ka ti a. Tah chuan counselling kan pe zel a, kan pe zel a, tawpah chuan khua var ta a, khua an lo var a, khaw var tawhah kha chuan a mut a chhuak a, zu hnathawh reh tawh bawk si. Pathian thu kha ngaithla tui vak tawhin ka hre lo va, mahse, Pathian thu an ina ngaithla tui leh tui lo lam a ni lo va, keimah ka zan mu tui lai mi kai thotu, mi kai thawh tirtu kha Thlarau Thianghlim ni lovin sual hnathawh a ni tih ka hre tlat tawh. Chuvang chuan sual pa hi ka tlawm hrim hrim tur a ni ka tia, khuan var that thlengin kan han in counselling chu a haw tur chu e le a nih chuan haw tawh rel e kan tih chu a tho ram ngei mai. Haw fang fang mai ni. A lo lang leh tawh lo reng reng. A thiante bulah lo sawiah chuan e zan reiah chuan rui chungin Ka nun a tui hal tiin pan reng reng suh. Kan rui lai chuan kan sawi ve a, zun a thaw lo reh a, a tui dawn chawk mai a. Min counselling tlaivar thak mai ni. Kei chu zan reh ka pan tawh dawn lo reng reng a ti. Chu Setana hi fit thum a kal a nih chuan fit thum leh chanve kan kal tur a ni. Nang pawh chu chu i tih dan tur a ni tlat. Ramhuai ho hi fit hnih an kal a nih chuan fit hnih leh in chi khat tal kal rawh. Nehna chu i ta a ni phawt. Krista vangin. Chaw Pathian avanga taimakna pawh chu Zoram Kristian te hian kan nei tawk tlat lo a ni. Heng hnam dang mi sakhaw ve mi te, Buddhist kan tih te heng a milem be ho te taimak zia hi han ngaihtuah teh u an Pathian be turin taima tak an ni. Maherawh chu Kristian te erawh chu kan taima lo. Kan taima lo tlat. Kan taimak lo luat avangin sualin min hneh a, sualin min ei ral a. Biakin inkhawmah pawh darkar khat kan sawi tawh hi chuanin kan ner nung tawh mai ni. Hruaitu hian pulpit tanga thu sawitu hi min ko tha lo chauh hi ni tawh a. A hnuah Thusawi leh tur ni hi chuan inthlahrunawm tak a ni. Kha kha kan kohhranah chuan darkar khat bak hi kan hmang ngai lem lo va, a chhan leh avang chu mipuite hian thusawi rei vak hi kan ngaithei lo niin a lan avangin min han tih kauh kauh tawh hi chuan khat leh chanve aia thui deuh Lalpan min pek tih hi kan hlau um mai ni, rawngbawltu tam tak hi chuan. Chu chu he khawvela kan awm dan ang hi ni tlat. Kohhran chhungah hian kan awm dan a ni. Thuziaktu pakhat chuan pulpit tlangah thusawitu pawh lam hi a mawi lo. Pulpit tlang atanga lam zawl pan thlaka lam ngat phei hi chu a mawi lo a ni tiin lehkha an lo ziak ngam tawh tlat a ni tunah hian he Zoram chhung ngeiah hian. A ni leh engtin nge i ngaih ve dan? Lalpa nge ropui mihring? Mihring hian Pathian thu hi kan duh duh a kan control thei a ni lo. Kan thu thu a va kalpui thei a ni lo. Kohhran inkaihhruaina ah pawh hian ruahmanna chu mihring chan a ni a, lei chhanna chu Lalpa a ni tih a ni a. Kan rawngbawlna tam tak kohhran chhunga kan rawngbawlna tam tak te hi en ila a tisa em em tawh a ni. Vawiinah kohhran upa pakhat nen kan titi dun a, chutah chuan ka thusawi chu, Ka pu, tunlaia kan kohhran Tin mai kal dan hi han en ila, lei dan a mawi hi kan zawm nasa lutuk i ti ve em? Ka ti a ni. A ngawi vang vang mai a, eng ang zawngin nge mi zawh a ti a. Biakin ah ni se lei dan anga mawiin rawn kan bawl a, thawmhnaw inchei ah ringawt pawh kan buai tawh a ni a. Biakin inchei dan kan ti a, mawi takin kan inchei a, amaherawh chu Lalpa min hmuh ah chuan thlan pawn hnawih vang ni hian kan lang tlat si a. Chuvangin Kohhran upa i nihna angin Kohhran chhungah hian hei hi sawina ka duh ve chu. Kohhran tin te han thlir ila, sum leh pai kan mamawh huam huam dan te han thlir ila, Sunday zingah phei hi chuan in pa hnem ber emaw min ti e tih mai awm hian khawn sup sup mai. Rethei tan chuan e awm ngaihna a awm lo tlat. Sum a tam, sum khawn a tam lutuk. Budget kan intuk a, tun kumah an budget an lo khum chuan a ai sang an rawn tuk leh mai ni. Nakumah a budget tur tun kuma min tuk hi nuai sawm ni se, nuai sawm kha nuai sawm pahnih a kan khum chuan a lawmawm zia min hrilh a, kum leh ah chuan nuai sawm min tuk a kha nuai 20 min rawn tuk tawh mai. Chu chu lei kohhran kal dan hi ni. A ni lo ti mah ula a ni. Mi ngeihnung ten an pe thei a ni mai thei sum leh pai. Rethei te retheihna pawh kan hmuhsak tawh lo kohhran hian. A ni leh kan ang thui teh aw. Mizoramah hian a ni leh tunge rethei te in sak sak thin. Kan NGO te leh YMA te ni lo ami? Kohhran hian engzah nge kan sak sak ve thin? Kan sa lo chu ka ti lo mahse kan sak hi thiar tham chauh kan sa ang. In veng theuhah khan han ngaihtuah teh u. Hmeithai in din sak tu chu tute nge? YMA ni lo mi? A nihna takah chuan a ni leh kan Zoramah hian engtin nge kan kal dan leh hian ti khawp a Sunday zingah nen sum kan khawn nasat nen sawma pakhat kan ti a haw rui rui a, sorkar aiin A kohhran hi kan hausa zawk tih tur khawpin sum kan ngah. Mahse khawi lamah nge kan dam? Mahni hnam leh ram pawh vei lovin hnam dang kan vei a. An nin min vei ve em? Wales ram tih dan kan ti a. Wales ramah khuan inkhawm pei a bar pawn awm hlei nem. Engvang nge kan tih chuan Juda maicham chungah Kohhran hruaituten Kohhran an hruai a. Chuvangin Thlarau Thianghlim a leng lo a, biakinn pawh an khar thup a ni. Mizote missionary Zu missionary te kan zu intir leh hial a ni. Pathian thu sawi leh tur ang te in a va zahthlak em? A nu siar, a nu siar tih hi tuna kan chan a ni mek a ni. Wales ram angin kan tlu chhe mek a nih hi. An tluk chhiat chan kha engvang nge? Sum leh pai, ropuina leh kulmukna chuta tang chuan a ni. An tluk chhiat tak ni. Thlarau Thianghlim a hnawng alawm. He kan Zoram ngeiah pawh hian Thlarau Thianghlim a hnawng a. He tilai mi duh dan, tilai a mi duh dan angin thu kan sawi a, Lalpa duh dan angin thu kan sawi ngam lo a. Thlarau bo hmangaihna kan thinlungah a piang tel tawh tlat lo. Chu ai chuan rawngbawlna changkang kan buaipui mup mup mai ni. Hei hi Lalpa duh dan a ni. A ni lo asin. Pathian mite an lo au chhuak a, kan mit kan meng duh lo. Kan duang tih kan hlau tlat. Kan beng kan chhi duh lo, kan bengin a hria ang tih kan hlau tlat. Kohhran chhungah chuan Pathian mite auna chu Kan lo va hlum hmiah hmiah mai ni Kohhran mipuiah. Chuvangin Kohhran mipuiah Pathian thutak an lo au chhuahpui chuan a zan hnih khat bak an au rei ngam hlei nem. Lalsawla thlarau char angin fei khawh thlarau kan chang a, pulpit tlang atangin deu sawh deuh deuhin awmse nei deuh deuhin kan sawi khum leh vak vak a, rawngbawltu, upa, pastor te thlengin. Chutah chuan pawn lamah thlarau bo hmangaih te chuan pawn lam rawngbawlna kan kal a, Parachars rawngbawlna hi awmzia nei lo tih hi a nihna takah chuan Kohhran chhunga kan au hla pakhat a ni. Tih emah chuan kan Zoramah hian harhna leh Pathian thlarau thianghlim a lo thlenna chhan hi Parachars rawngbawlna a sin. Tu pawh chu kan hre ngam tawh hlei nen kan ngaihtuah leh duh tawh lo. Ropui kan inti em em mai ni. Hnam a lo thang a, a lo kal zel a, tunah chuan Kristian ramah pawh zu kan zuar ve leh ta. Zu sorkarin an rawn thlah zalen a, zu kan han zuar a, kohhranah kan tawngtai leh mur mur a, zu zuar duh lovin A hun laia engmah ti duh si lovin pek a pek a duh lo va, pek lo laia ban zo zo tih ang chauh kan ni. Chutah zu zawrhna dawr pakhat Aizawlah hian a awm tawh chuan Mizoram hian zu kan zuar tawh. Siam that leh ngaihna a awm tawh chuang lo. He kan Zoramah hian zu zawrh lo tur kan duh lo a nih chuan engati nge kan zawrh hma khan Kohhran mi, Pathian mi kan kal dan hi a la dik tawk tih te hian Lalpa hnenah leh kan ram sawrkar mipuiin kan thlante hnenah Pathian Thlarau Thianghlimin a phal lo ang tia kan sawi lo. Ngati nge kan tawngtai lo? Biakina kan tawngtaina tam ber chu Zorama zu zawrh ai chuan phai lamah missionary te tih duh dah mek a awm te tan dilpui la. Foreign ramah Kristian tih duh ta awm te tan tawngtai puila remna leh muanna a awm theih nan a ti em ah te chuan khuti laiah India rama Kristian an tih duh dah te khu keini aiin an rinna a tha zawk fe. Anni khuan min lo tawngtai pui let tur zawk an ni Mizoram hi. Hmaizan lawkah hlir a ging a, inchhung a tawm ai chuan pawn a chhuak an tam zawk. Zaninah hian i ngaihtuah chiang ang u, kan rin Krista hi a danglam fe ngai lo. Mahse keini hi kan fan danglam tam em? Pathian Thlarau Thianghlim hruai theih lovin keimahniin kan kal a. Lalpa lumawi kum thu pawh sawi ngam lovin ringtu tha tak chak zawlah kan tawng tlat te hi a Pathian thu em? A ni lo a ni. Chuvangin Saria hian i hria ang u, Setana hi fit thum a kal ngam a nih chuan fit thum leh chanve kal turin i inbuatsaih u. Ramhuai hi fit nih a rawn kal ngam a nih chuan fit nih leh in chi khat pawh kal ila a tawp ramhuaiah chuan a Kristian tha zawkin ramhuai khan han hlau tlat te hi a dan lo tlat. Pathian thar tawh a te Pathian thu sawi vut a sawi sawi a tawpah chuan thim hi ka hlau viau a nia aw. Ramhuai nawh chhuah hi chu ti bik an awm a. Ti bik hin awm tlat tawh mai ni. Kan hlauh zawngah hi chuan hei chu ka tih mi ni lo kan ti tlat tawh. Ti bik tu tur atana Lalpana ruat ten awm a kan ti tlat. Mahse kan Pathian erawh chuan engtin nge ti? Lei leh van a thu neihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh. Chutichuan ka lo la ram tina mi zirtirah te siam ula, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan baptis ula, thu ka pek apiang che u pawm turin zirtir rawh u. Kei kumkhuain khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel ang tih hi i dawng ve lo. Hallelujah! Zaria hian chu thu chu i lo la hre lo em ni? Kan sawi nawn leh dawn em ni? Bible thu nih chu Pathian thu. Kei kumkhuain khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel ang. Titu hian min thlahthlam ve ngai lo, min kalsan ve ngai lo. Amen. Ngatinge nang leh kei erawh hi chuan min kalsan ngai lo tu hi kan tlansan thin. A va pawi thin em tiraw? Chuvangin Sual in min beihna ah hian nang leh kei hi kan chian a hun tawh. Vanram hi kan taksa in kan lut dawn lo. Engtin nge kan la siamtuin a sawi kha? Lei taksa ropuina a dang, van taksa ropuina a dang. Lei taksa chu boral mai tur van taksa chu ropui zual zel ang a ti a ni. Zaninah hian van taksa bel tlak ni turin van ropuina Lalpa a ropuina zawk thlang turin Lalpan min duh laiin lei ropuina hi kan la thlang cheu dawn em ni? He kan lei taksa hian van a luah dawn loh avangin Lei taksa tih danglam a van thuam a kan inthuam hun hi ringtuten a kan nghahhlel a ni thin. Chaw vang chuan he kan lei taksa hi leiah a kir zet loh chuan van hi kan lut dawn si lo va, nung chunga lak chhoh te, Eliza te pawh kha van taksa a tih danglamin an awm tho tho a ni. Chaw vang chuan zaninah hian hei ka sawi duh. Van taksa kan van ram kan thleng dawn a nih chuan van taksa ngei inbel a thleng thei turin Lalpan min tih thianghlim hi a tum a ni tlat a ni. A dawt leh ah hei kan sawi leh teh ang, incheina chungchang hi kan la lungrun bawk a, mihring ina kan siam chawp incheina hi chu A hnawk em a ni. Indona atana tlak lo. Pathian kaltlanna atana tlak tlat lo. Mihring ina kan siam chawp thil hi chu Lalsawla ngei pawh kha Goliatha bei tur khan A mihring siam chawp ral thuam kha a ring ngam lo. Chuvangin a ngam lo chu ni nghal mai a. A tawpah Pathian tirh Davida a lo kal ta. Lal Saula'n a mihring siam chawp lal thuam, indona thuam chu a Davida an bel a, Lal Davida in a kalpui zo tlat lo, Davida in a kalpui zo lo. A tawpah Davida in a a kalpui zawk a chu Pathian in a a pek zawk leh Pathian in a kawhhmuh zawk khan a hmelma pa chu virhawmin a vawm thu ni tih hi Kan hmu ni Bible ah khan. Zaia hian keimahni na kan inchhui chawp kawr hi chuan e Pathian rawngbawlna ah min dah a. Zaia hian Keimahnin a kan intih rau chawp kawr kan inchhui hi chuan mite thinlung a ti na, mite a ti buai thin. Keimahnin a kan siam chawp rorelna hi chuan mite thinlung a ti hrehawm thin a, mi mit a tih del that sak thin. Chuvangin midangte tan a tangkai lo. Chuvang tak chuan Pathianin a mite tak tak a thuamna thawmhnaw chu thui lo kawr a ni tlat a ni. Lal Isua ngei pawh khan thui lo kawr a ha tlat a ni. Tin, hetah a hma lama lo kal tawh te pawh kha Bible an chhiar deuh ni. A hma lama Lalpa min hman ho te khan thui lo kawr a ni an hak tlat zel a ni. Chu thui lo kawr Lalpan a hak tirna chhan chu Mihring siam chawp a awm ve tawh tlat lo. Lalpa ina thui, Lalpa ina pek, Lalpa ina hman tir a ni a. Chu thui lo kawr hatute chuan an mihrinna ram an rawn ngai lo va, Lalpa chungah tak rinna an nghat thin a ni. Pathian chu fakin awm rawh se. Zaninah hian nang pawh Pathian chungah chauh rinna nghat turin Lalpan min duh a. Mihring chu a rin lamah ai chuan Lalpa chu a rin lamah a tha zawk si a. Mi thenkhatte chuan tawlai lir te an hmang a, keini erawh chuan Krista chauh ka ring a tih hi ringtute au hla a ni tlat a ni. Chutah chuan ka ngaihtuah thin, Pathian Thlarau Thianghlim Keimahni sawnah thu a rawn sawi theihna tur chuan kan thui chawp kawr hi lo hnawk em a ni. Chu thui chawp kawr Kohhranah kan inbel a, Beram te hruai nan kan hmang a, Kan Bible in engtin nge tih kha a thau thau an inbel a, an ei a, a lung tha tha in an inthuam a, a ti. Chutiang chu Beram pu mitdel te tia a sawi te ah kha an ni. Zanina hian nangmah khan Pathian thu chi a lo ṭiah theihna tur chuan i ṭhui chawp kawr ni lovin Lalpana pek che zawk I tan hlu ber zel dawn a ni. Thla tin ṭiak hi kan tam a, Mizoramah hi chuan thla tin ṭiak piangthar hi kan tam lutuk a, thla tin pian Keimah nu tan rawn piangthar a, thla tin ṭiak ka ti mai a kei chu. Thla thla tin an ṭiah avangin an chhang puitling hman lo reng. Ni a lo tang sang a, em vuai a, eh. A thla leh ah kem a luh leh ngai a, a rawn inhmu chhuak tha em em a, ni a tlang sang a em vuai leh a ti khan thla tin chiak hi kan tam em em mai. Kan to lo va ni tawh a. Chuvang chuan Lalpan chu nunna chu pek min duh ve tlat lo. Amah ina min pek, amah ina min kawhhmuh, amah ina Min hriat tir thu tak chaw chu ei turin min tum. Chuta tang chuan mi tam tak ten thui tak tak Lalpan a hmuh tir a, thui tak tak Pathianin a hriat tir a ni. Heng thu laiah pawh hian Zoram khawvar tih te kan sawi nasa in ka hria a. Mahse hmanzanah Lalpa Zoram hi engtin nge khua var dawn a ka ti a. Ka zawt ve tawp mai ni. Zoramah hian Zoram khawpa hei puangtute hi an awm a, chu chu a tumah hi ka la hre ve lem lo na chungin engtinge khuai var tir dawn a tiin ka zawt a. Chuta mi chhanna chu, Pathian mi chhanna chu Zoram khawvar puangtute hi politics ah lut dawn a ti. Tu chuan ni nge ni lo tunah pawh hian proof na ka la nei chuang lo Pathian mi hriattir dan a nih chu politics ah lut ang a ti a ti tawp mai a ehe vawm a pawm vi ka ti a ni. Chutah Pathian in a min hrilh lehna pakhatah chuan Zoram sawrkar hruaitu Zoram Hian rawh, ram hruaitute hi ti. Enge Lalpa en tur ka nei a, keimah kawlah hmangin ram hruai an tum thin a. Upa an nihna te, Rawngbawltu an nihna te hmangin vote an zawng thin a ti. A ni leh Lalpa nangmah neitu an nih chuan an tha viau zawk dawn lo mi ka ti a. Chuta Lalpan mi chhanna chu, Umm, i ngaihdan chu i ngaihdan a ni. Mahse hetiang mite hi mi zawng zawng aiin a tam zawk te hi chu an ril a ṭam a, a ti. Ram an han hruai pawh hian midang te ai hian an ril a ṭam zual ṭhin, a ti. Chuvang chuan a fing pawh an fing a, a phakar pawh an phakar a, lithuk lam sangha tia ka sawi tir te zinga mi kha an ni e, a ti viau mai ni. E, a lo ni maw? Thuthlung hlui hunah hian han en ve maw? Ram hruaitu tura Lalpa ina lal a ruat an awm a. Puithiam ni tura Lalpana ruat an awm a, zawlnei ni tura Lalpana ruat an awm a, ram hruai bawk, puithiam ni bawk. Chutiang ang chu Bible-ah hian hmuh tur an vang khawp. Amaherawhchu chu kan Zoram erawh hi chuan an tam khawp. Chu chu kan ngaihtuah ngai em? He kan Zoram ah leng pawh hian kan politician te ah pawh thlir ila Pathian mi tamna a ni. Lalpa hming an lam vek a ni, a dik a ni. Mahse Pathian thu takah an piang lo nge? Kan Zoram heti tak maia kan rethei zia te. Kan Zoram hi heti tak maia kan Pathian zia te hi kan ngaihtuah ngai em? Pathian mi tamna ram chuaina roreltu tamna si ah hian engatinge Zoram hi kan rethei em em? Kan kawngpui dung te lah hi tlan ngaihna awm lo khawp in a khuar chak a, Alkatra kan luan ve te lah hi vun chhe pilh ang mai hian a pilh duh em em mai. A ni le Lalpa atangin a ni ang em? Pathian atangin a ni thei ang em? Ngairaw fiahna nia thleng mek a ni. I sual sim nan hun reng i nei a. Inchhir lungngaih na hmuak che a sawt tawh lo, chhandamtu lian ni na tih hla siamtu in chhandamtu a lian tawh hnuah chuan sim ngaihna a awm tawh dawn lo ka ni tih hi Lalpan min hmuh tir tlat. Ram hi a lo thang tha a, kan rama thil tha te hi kan nei leh dawn a nih chuan a hmasa berin Kohhran hi kan harh a ngai a ni. Kohhran harhnaah chuan ram hruaituten dik lo takin thil an ti ngai lo. Lalpan malsawmna in a vur thin avangin a hmasa berah chuan ram hruaitute harh turin kan nawr thin a ni lo. Kohhran chhunga awm te, pawl chhunga awm te, kawr chung ha necktie awrh, Mawi taka Bible zak zel chhiar mang ngai hlei lo. Chutiang mite chu kan harh hun tawh tunah hian. Ram hruaina kawngah pawh Pathian mi tak tak kan mamawh. Chu chu ni. Vawikhat lai ka inthlan dawnin kan lar chhoh lai deuh bawk nen Tah chuan a inthlanna in candidate ve tur te khan min rawn ring ve thut thut a. Chutah chuan ka lo chhanna chu e kei chu Lalpan ram hruai turin min ti lo va, a chhe lai sawi tur te, a chhe lai mipui kal dik lo tur te, sualin a min hliam tur te, Veng tur leh a dik lo lai sawi turin Lalpan min dah a, chuvang chuan ram hruai turin Lalpan min ti lo ka ti tawp mai ni. A hrim hrimin ram hi hruai ve dawn ta ila min duh lo ang. Engvangin maw an ti a, chuta ka chhanna chu ele A awm chu awm, awm lo chu awm lo in ro kan rel dawn si a. Hna min rawn dil anga min campaign pui avang te khan pawisa awm miau lo chuan a awm lo a ni dawn a, in tum haw leng a min duh ve lo ang. Lalpa chuan a ni chu ni, ni lo chu ni lo a ni tlat a ni. Ka ti a ni. Chuvang chuan he kan Zoramah hian engmah rawh Rawngbawltu tam tak puithiam lo ni tawh thin te, Pathian Master leh san te lo khawih thin te pawhin ram hruaina kawngah kan inpe lut duh tawh tlat mai ni. Lalpa min ruat nan i sia kan ti tlat nia. Lalpan a lo ruat pawh nia lo. I rau chan kha ka chan a ni ve lo a, tih mai loh chuan sawi ngaihna hi awm si lo a. Mahse chhungrilah hian awi a har duh khawp mai. Chuan chu zanriah hian ka sawi duhna chhan chu lei thuam a kan inthuamna thui chawp kawr kan hak hian van khua leh tui nihna hi min pe dawn lo a ni tih hi mipui ten hria ang u. Thui lo kawr Lalpa i thuam Angin ka awm ang tih ngam zawk a hi Lalpan zaninah hian nang leh kei min kawhhmuh a duh tlat a hi ni. Thlarau Thianghlimin engtin nge hna a thawh? Zaninah hian sawi tur ka nei tam khawp mai, a thupui ang ten kan ziak ve a ti hian ah ka chhiar hman lo a nih hi ber mai na, ka zui hmu fiah lo leh nghal. Thlarau Thianghlim chuan Zoramah hian hnathawh a duh a, Zoram pawh hi min tun din a duh. Amaherawh chu khawvel lamah sualin min khalh pawi zet mai hi a va han pawi em? A dawt lehah chuan thim thuah hnih kan sawi tam khawp mai tunlaiin thim thuah hnih a thenin a thleng der tawh alawm mawle kan ti a. A thenin a intan a lo awm mawle kan ti a, aw, khami a thim thuan rih lo thleng tur leh tur lo a kha chu keiah chuan a lo thleng a nih pawn Krista neitu ka nia. Nang pawh chutiang anga i inhah ve chu ngai mai dawn a. A thuah nih pawh ni se, thuah thum thuah li thuah nga pawh ni se, a thuah tam zawk pawh leh thim dawn tihna a ni mai a. A thuah nih thim nen khan a thim belh vak pawn ka ring chuang lo. Maia chu tunang kan zia ah chuan thimthuah nih hi chhiatna hi hmachhawn mah ila, kan Kristianna kalpui dan hi chuan a awm ve reng ah kei chuan ka ngai tho tho. Kan la zat lutuk hian. Maia chu Kan rin angin Pathian hi ka thinchhiat angin a thinchhe lo a, tlat mai la. Ka ti tut tut ang hian a ti ve tut tut lem lo a ni tih erawh hi chu kan hriat a ngai. Nizan ka thinchhe lutuk a, sermon tui tui lo rawk khawpin ka thin a chhe pek a. Nizan kha chu hmuh duh thiam lo, hmuh duh ang pawh ka ni lo. Ka vaw thlu phung mai hian ka hria. Ngei deuh mai ka nei a nizanah khan. Langsar deuhin a awm bawk sia. Ka ngaidam thei thlawt lo, ka thin a ur tlat. Mahse Lalpan sawi turin mi ti lang lo sia Pathian thu kha ka sawi lui mawr mawr mai ni. Nangni pawhin tui vak pawn ka hre lo, kei pawh ka tui lutuk lo. Zep lo ah chuan zaninah pawh inpuan a ngai. Mailo chu vawiinah Pathian hnenah kan tawngtai ta a, Pathianin, Lalpa, hmanzana ka sawi ang khan mi kalsan chuan kei chu misual ka ni ka tih tawh kha. Khatiang deuh khan ka tawngtai a, Lalpan, Mi rawn biakna ah chuan nachina ka sawi chiah kha ka thinchhiat angin a ni hi a thinchhe ve lo a, ka hmanhmawh angin a ni khi a hmanhmawh ve lem lo a, maherawh chu tlai ngai lo Pathian a nihna mi rawn hriat tir daih a, ka lo awm khawp mai zirlai ka nei zet mai ni. Tah chuan ka sawi duh chu Lalpa thimthuah hnih Heng zawng zawng te, Zoram khawvar tih ang zawng zawng te hi thlarauin mi rawn hriattir ve teh ve ka ti a. Tah chuan mi rawn hriattir ve ta ngei mai a, thui tak erawh chu ka sawi dawn lo, a khaikhawmna mi rawn pe tlat a ni. A khaikhawmna mi pekah chuan mihringte hi kan sual em avanga thim hi rawn thleng tur pawh a ni chuang lo a, kan fel em avanga eng hi rawn thleng tur pawh a ni chuang lo. Thim a lo thlen chhan te, eng a lo thlen chhanna tur chu Pathian hi Pathian a ni zia a intarlanna tur atan chauh a rawn thleng. Thim a lo thleng a nih pawhin a Pathian zia tarlanna tur a ni. Eng a rawn thleng a nih dawn pawhin a Pathian zia tho tarlanna tur a ni. Keinin a lo ti eng tut tut chi pawh a ni lo, a lo ti thim muk muk chi pawh a ni chuang lo. A thleng tura chu rawn thleng dawn tho tho. Tlanchhiat pawh tum mai a awmzia awm lo, no a rawn tuah khan kan hriat kha. Ruah a rawn sur a, Lalpan van tui thawl an rawn neih puak chinah chiah kha chuan khawvelin kha tui kha a dawng zo tlat lo. Tichuan Noah lawng a tuk tir te chu tui a a tam zawh pawh leh lawng chu chung lamah kai sang a, lawng a chuang lo haw zawng chu an tlan sang tawlh tawlh a, an thawm a dai tawlh tawlh mai. Lawng an chuang ve chuang lo. Chu chu lawng Pathian rorelna zawk a chu. I tunah khan i sual em avang pawh ni chuang lo. Pathian ropuina lo lanna tur chuan Lalpan engkim hi a lo thlen tir a, amah kan hmuhna turin engkim hi Lalpan kan chungah hian a lo thlen tir thin a ni. Amen. Lirnghing pawh Lalpan ropuina lanna turin a hing tir a ni mai. Amen. Che ka lo tla vak vak a, chu pawh Lalpa ropuina tur a ni. Zopa ziakah khan engtinge tih kha, Ṭekin a tum a ṭhelh ngai em mi a tih kha. Ṭekin tum a nei, a ṭhelh ngai lo a tum a ti Bible-ah. Chuta karah ṭek i hlau a nih chuan ṭek in tum tir tlat i tum tihna a ni. Ṭek hlauhawm hi chuan ṭek in a rawn deng dawn tlat a an hlauh vang a ni. Ṭek in tum tir tlat tum kha chu a at thlak a ni. In tum tir miah lo mai la, min deng lo mai dawn lo. Zania hian chu chu ka sawi duh. Pathian ropuina lo lang tura hi Lalpana mite kal tlangin thil tam tak a puan tir thin a. Tunah Zoramah pawh hian a mi tam tak te tan chuan thim chuan nih lo thleng tura inrinna tur te tam tak a lo puan tir a. Aw, kha kha warning ang zel a ni a, lo rin loh ngawt chi pawh a ni lo. Pathian mi tak tak te an awm, a sirah erawh chuan mi ve deuh an awm. A zuitu zawng zawng minister zuitu zawng zawng hi minister an ni chuang lo. Chutiang ang deuh chuan ngaihthiam a tha. A puang zawng zawng hian Pathian mi, Pathian in a puan tir te an ni lem lo, an thian te a tikhan an Pathian in a dah tlat si avang khan tikhan an tia an zui ve a tawpah chuan tikhan an ni ve mai zel. Tam tak hi chu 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 Zoram style a nia. Keini hun lai pawh khan hriakthih rawngbawlna ah khan kan han khawih a, an tu tap tap a, hnuah kha chuan wholesale in naupang nen, puitling nen, upa nen, pastor nen, puithiam nen kan khawih sup sup mai ni. A bik pawh awm thei tawh lo. Chhung tinin khawih thlukna kan nei vek. A tam lutuk a tih ngaihna pawh awm tawh lo. Hahthlak tak a ni. Chutiang mai mai chu kan Zoram zia hi ni tlat mai. Amaherawhchu chuta zingah chuan a dik Lalpaina puan tir hi kan la awm a ni thin a. Amen. Zan thlenga pawh hian ka ngaihtuah thin. Lemchang thin Kristian, Kawlrawn Kristian hi kan va tam em? Lalpa kawrah kan hmang a, kan thinlung sual erawh chu Thlarau Thianghlimin min phawrh mualpho sak ang tih hlauin ṭi dukin kan awm a ni. Hmaizaiah, tia mahnia. Inah kan lo awm laiin Sunday tlaiin kan Kohhran lama mi chhungkua, Kohhran upa te, rawngbawltu te an rawn lut tuk tuk mai a, e eng in ti dawn a, eng in rawn ti dawn ka ti a, Kristian chhungkaw campaign kan nei a an ti ni. E a ni maw? Lo kal rawh, lo kal rawh u ka ti a, han rawn lut khawm tuk tuk mai an rawn thu a, upa in hun serh han hmang a, Kristian chhungkua pawimawh zia te rawn sawi dap dap mai a, Evangelist te, Kohhran hmeichhe hruaitu te, tikhan pavalai lama hruaitu te an rawn kal a, rawn thu kup mai ni. Chutah chuan tawngtai laia tawngtai dawnah chuan thupui thawh tur an han ti dan dan a, thupui ka thawh hmain thu tawi te kan sawi ve ange aw ka ti a, inneitu ka nih angin kan sawi ve teh ang. Kristian chhungkaw pa campaign in rawn nei a, a lawmawm hle in ka hria a, amaherawh chu keiin ka vei zawk chu Kristian chhungkua ni lovin chhungkua a Kristian nih hi ka vei a. Kristian chhungkua kan inti ringawt a, buhfai chham chham tamah te, thawhlawm pek thatah te, tawngtai chhungkhawm neih tamah te Kristian chhungkua hi kan teh dan a ni fo a. Nakinah chuan biakina pangpar inkhawi siakah te pawh hian a la ni lo ang tih pawh hi sawi theih lo va, Kristianna kan tih lan dan hi. Chuvangin kei chu Kristian chhungkua ni lovin chhungkua a Kristian ni tura kan campaign nasat hi hun dawin ka hria ka ti a. Ka pianthar ve hma khan Pastor chhungkua kan nih angin Kristian chhungkaw campaign ho hi an rawn kal ve thin a. Tah chuan chhungkua hi kan lo thu ve tap a, ka pa hian a sawi thin a chu chhungkua Kristian chhungkaw campaign ho zinga a sawi thin a chu keini hi chu Kristian chhungkua kan la ni ve thei lo va, kan la ni lo va. A ti thin a ni. Ngatinge a pastor chhungkua ber chu Kristian chhungkua in nih lo tia an han zawh hian ke a kil khat a zurui a lo thu hi hei hi Kristian a ni ve lo a min ti thin. Min tawk kher kher thin. Ka tan chuan a nuam vak bik lo. Mahse ka pa khan dawt a lo sawi ngai tlat lo, Kristian ka ni miau lo alawm. Kristianna hi thisen a inthlah chawl theih chu ni sela, ka pa Kristian a nih avangin, a thisen ka nih avangin Kristian ka ni ve mai ang. Mahse ka pa thisen ka nihna avanga Kristian ka ni ve ringawt lo. Kristianna chu Krista nena inneihna a ni tlat. Amen. Hallelujah. Zurui a thlep reng chung kha chuan Krista nen kan innei tlat lo. Chuvangin ka pa in dawt a sawi lo va, hei hi Kristian a ni ve lo a ti. Min tawngtai pui rawh u. Chhungkua Kristian ni hi chu ka duh. Mahse hei hi a ni ve thei lo a ni tiin Kristian chhungkaw campaign lo kal thin te hnenah chuan tawngtai puina hi a lo ngen thin Pastor ber si khan a tawpah chuan an ni min tawngtai puina pawh ni zel ang chu zan inah chuan hei inhriat ang hian thiam lo deuh deuhin thu ka sawi ta vak vak mai zawng a nih hi. Krista nen kan inzawm a, Kristian ka nih ve tak tlat si ah chuan ti ngaihna awm hek lo. Ka ti tur chu Lalpa min kohna leh min tihna apiang a kal kha a ni tawh si a. Team dang rawngbawlna ang deuhin a then chu Thunder team te an nia, a then chu Commando team te an nia, kei ve ka ti. Ka thin hi ur lek lek thin. Pathianin midangte team min a phuah ropui sak tehlul nen kei ve chu Krista tlan au tu min han ti tlat mai. Herald for Christ min han phuah sak tlat. Tlang au dinhmun kan en thin a, naupang hovin vanlaiah chuan tlang au chu An au a, bawk e khawrawng ten an vawm a, tang au pa aw zuang zuang an ti a, a zuang zuk zuk. Mi zawng zawngin a an hmuh si. Amaherawhchu miten a ei tur an pek si. Lal leh upa te tih lovah chuan lal ke bula tal tam ber ni loi si. Lal thupek anga anga au tlang au dinhmunah min han dah ta. Lehlamah chuan chapo hi har a nia. Tah chuan ka ngaihtuah thin. Zan in au tura min tih pawh hi e, tang au chu la inthu a pe a, ka rawn au tawp mai ni. Min an hua ang haw lo ang tih ka ngaihtuah ve lo lal thu pek a nih avangin. Amen. Hallelujah. Tang au pa khan lalin, Hei tang au pa, tuikhur laihtu, tuikhur hiahtu ti rawh, zu au rawh tih chuan, Tlangau in enge tih tur kai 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 lo ngaithla rawh u kha. Lalin khawtlang mipuite tuikhur hiah tur a ti tih kha au tur dik tak a ni. Mahse tlangau pa khan thu lo belin thlan laih nghal tur a ti tih serang chuan tlangau pa khan lalin a khawm dawn. Nge lo belh ve rih maw? Mawl a! Tu chu ni tlangau in a kan chan fo chu. Zan inah pawh hian maw a nihna takah chuan Kohhran hi a kal dik lo a ni tih hi Lalpa'n sawi rawh tih vangin ka sawi lo thei lo. A zan hmasa berah khan engtinge tih UID te hi fak mawi suh u. Lalpa thinlung Pathian duh lo thil thlen theihna a ni ti tein Lalpan mi sawi tir a. Fak mawi fak mawi suh u. A a hlauhawm a hlauhawm. Hlauhawm lo hlauhawm lo tih tih chi pawh a ni lo. Bible mil kher kherin thil an ti nih chuan a hlauhawm a ni mai. Karen hi maw uar lianpui lo kal leh uar te tak te atanga Karen rawn chhuak hi maw han khawih tawn ve ve mah teh u. Tih ka thlen ve te ni. Ti lo mai tu. Kan sawi mawi zel a khawvel finna leh ropuina te hi. Chuta tang chuan an sawi mawi zel, an sawi mawi zel, an sawi mawi zel a, a mawi tawlh tawlh a, a mawi tawlh tawlh a, a tawpah chuan thihna min thlentu a ni fawk a ni. Pathian mi kan ni lo mi, Central atangin tih tur tih vang a tih ringawt tur a ni chuang hleinem. Central hruaitute kan kan Prime Minister te an rawn thlawh chho meuh hunah chuan nang leh kei chu kan lo thi hman daih tawh pawh a ni thei si. An rawn thlawh chho khat em hi. A kum khatah pawh sipai khu ang chauhin alawm an rawn thlen. Hlauh tur dik Krista Pathian hi kan hlauh tur a ni. Hallelujah. Ngatinge kan Kristian te hi kan chapopui ngam lo. Engatinge kut tawh kan nih reng? Kei chu bazar ka kal te hi e, ka chapo nia a ruk tak chuan lei leh van lal ber fa ka nin tir, mahni hi ka infuih a kal rawh, lei leh van van lal ber fa i nih kha. Amen. Khawvel mi te mah an hawi sang ngam chuan tunai sang deuh khan hawi rawh. Hallelujah. Amen. Chu nu leh chu ni ringtu nun tur zawk chu sual hi fit thum a kal ngam a nih chuan fit thum leh chanve hi enga tinge kan kal ngam lo. Kohhran chhungah pawh pawl chhungah pawh a dik lo a nih chuan enga tinge kan puan ngam lo. Lalpa nge mihring chu kan hlauh zawk. Tilaia Johana bung 12 thu ah hian mihring ropuina chu an thlang zawk a, Pathian ropuina aiin a tih hi eng a ti nge kan chhiar ngai lo em ni? Chuvangin Israelia hian i inngaihtuah chiang ang aw. Krista engkim hi a bawl loh chuan Thu hrilh theihna neiin tlang sawn theihna hial khawp. Rinna famkim nei mah ila, hmangaihna ka neih si loh chuan dar ri mai mai emaw dar ben thek ri mai mai emaw ka lo ni ang a tih kha Bible-in hmangaihna Krista nena inzawm tak tak, Krista a huaisenna, Krista a ropuina, Krista a takna hi kan nei tak tak em? Zaninah hian kan in en leh a va tul em? Tunah hian mi tam tak ten Lalpa Thlarau Thianghlim in a hriattirna avang te pawhin a ni ang chu. Pawl ram chhunga harsatna tam tak an tawk ta mek a. Chutah chuan huaisen taka an kal zel avangin sunagog atanga hnawhchhuah in an awm chho tan ta. Mairaw chu engtik ni emaw chuan kei ngei pawh hi sunagog atangin he pawl ram atang hian Lalpa hming avangin Ropui taka hnawhchhuah pawh lo ni dawn ila, Lalpan tul a ti nih chuan engtin nge kei hian ka tih ve tur chu Amen Lalpa tih hi ka tih dan tur a ni. Hallelujah. Amen. Lalpa vang chuan kei chu engmah hi ka hreh lo. Amen. Hallelujah. Vawi 35 pawh min pek chhuak sela pawi ka ti lo reng. Ka sawi ngai Lalpan sawi tura min tih hi ka sawi reng dawn tho tho. Amen. Ka ti laklawh tawh, ka chelh tlat bawk. Ka vuan tawh laklawh a, ka ram chhung ni kum chanve ka hmang tawh. A chanve lehlam hi a ai nasa zawk a Lalpa ropuina hi puan ka duh tlat. A aia ropui zawk a Pathian thuawi ka duh. Chuvang chuan kal tawp a ni mai, tunah turaw min tih chuan ka ti tawp ang a. Bing bile tawh, thing thi rawh a ti nih pawn ka bing bile tak a, ka thing thi mai ang. Amen. Hallelujah. Ka hreh lo. Amen. Chu chu Pathian aw ka hreh rual rualin an in tih tur mi pek a kei ka ti ang tih hi. Amen. Lalpa ka Hallelujah. thupuaina chu ni tawp mai. Amen. Tih tur Hallelujah. min pek loh chuan thu vek reng mai. Lalpa enge ka tiang pawh ka ti ngai chuang lo. Ka tiang ka tiang tih chuan min tir tang a, ka ka pe leh si lo ang tih ka hlau a. Dawngin Lalpan tih tur min pek chuan ka ti tawp a, tih tur min pek loh chuan ka chawl hmiah mai a ni. Krista avanga chan ngam, tuar ngam tih vel lampang kha ka buaipui ve lo, Krista avanga chawl ngam te hi a tha. Mihlim tam tak pawh kha chawl ngam tawh teh u. In ninawm. In hlauhawm tel. A ni lo lo in pawn vak vak a. Chhungkaw rilru in ti buai tlat zel. Chawl ngam a tha. He kan Zoram ah ngei pawh hian ka ti thin. Evangelist tam tak te hi chu chawl ngam se ka duh. An chawl ngam lo lutuk hi Thlarau Thianghlim a zalen lo. Chuvang chuan Pathian thu sumdawnna an hmang a, sum an Pathian leh tho si a, miten Pathian hming mite a Lalpa hming an tichhe tam lutuk tlat. Heng sawm sawm te hi Lalpan mi hmuhtir tlat e. Tunlaiah te hian home crusade te in nei tam, mi tam takin an nei. Mahse tam tak te hi chuan an sum duh vanga home crusade nei an nia. Home crusade zan khatah hian an man a to em alawm. Tiah chuan mi hausa pa a fate vanga mang ang beidawng home crusade An han koh chiah phei hi chuan sum an lo pe hnem thei si a, zawng chhan thlak deuh mai nge sawrkar hnathawk a inhlawk fe zawk. Kei pawh kha nikum khan khaw pakhat atangin an khua chu ka sawi lo mai ang, home crusade turin min rawn sawm a nih chu. An chhungkua kha Vawi engemaw zah chu khua chuan ka zin tawh avangin ka hre chiang ve a, an family kha an lian a, an hausa bawk a ni. An pa ka rin rin rawn phone a, Pu Fakte, home crusade rawn nei teh. Kan inah home crusade i nei anga, kan family ho kan lo inhmukhawm vek anga, zan khatah cheng nuai khat zel i hlawm a, zan thum chhung min rawn neih sak a ni. Chu. Zan khatah nuai khat zel loh chuan zan thum a nih chuan nuai thum. Mithla ah chuan lang uai uai mai. A hlawk a si. Chutah chuan ka ngawi vang vang a, ka pu ka rawn kal thei lo vang ka ti. Engvangin maw a ti a, E, kei chu e, mi tlem te chunga thusawi turin Lalpan min dah tawh hlei ne, mi tam tawk hnena thusawi turin maw min dah. Amen. Engvang kherin maw a ti a, E le, Lalpan a thu min pek hi mi tlem te ngaihthlak atan chuan ka phal lo hrim hrim a, Lalpa pawn a phal lo a, tam tak ngaihthlak atana mi pek tawh vang hian Chuvang chuan mi pek a thu hi a sial bik em alawm. Ka rawn kal thei lo ang ka ti. I va han mak e aw ti rawh. A ngai tlat alawm. A lehlamah chuan sum kha ka duh lo e ka tihna a ni lo. Sum tel lovin a awm theih loh. He khawvelah kan la awm chhung chuan lei tur a lo awm a, ei tur, in tur lei vek a ngai tawh si. Huan thlai tih dawnin in thawk hlei thei tawh bawk si lo. Sum a ngai, ka duh lo ka tihna a ni lo. Mahse, kan sum nei te hi Lalpan min hriatpui se tha. Lalpa min pek hi a tawp a ngai. Chu zel chu ni Pathian ah lo chuan engmah hi him a awm tawh lo. Pathian thlarau atang Zel ringtuten Lalpa nangin, nangin, Lalpa nangmah atangin, nangmah atangin kan tih zel loh chuan kan him lo ang tih hi a va hlauh em. Umm. Kan sermon thui hle tawh mai a, mahse sawi chak ka la nei a ni. Chuta ka sawi chak pakhat chu Lalte pakhatna bung 13 ah khan Jeroboama chanchin a rawn sawi a, chu chu Jeroboama chanchin a rawn sawi ah chuan Bethel zawl nei a ti kher a ni. Judai ram atangin Jeroboaman a maicham a dinna kha chu maicham chunga chuangin chu Bethel zawl nei a chu a rawn kal ta a. He maicham hi a chim ang a, A chhunga vut pawh hi a bua ang a, he maicham hi a keh ang. He maichamah hian mihring ruh te pawh tam tak a la awm dawn a ni, a ti a ni. Jeroboam-a a maicham din tura a lo suam tawh nen khan chu Bethel zawl nei pa thu rawn sawi chu a inkawkalh lutuk a. Jeroboam-a thinrim chuan Chu zawl nei chu pawh thlak a tum ta maicham atangin, mahse a kut a zeng ta tlat mai. A kut a zeng ta tlat. Tah chuan Jeroboama chuan chu zawl nei hnenah chuan, I Pathian hnenah chuan ka kut hi a ngai a, a awm leh theih ni turin mi tawngtai sak rawh. Tichuan ka in a i lo kal ang a, ei tur te in tur te i ei ang a, i in ang a, thil te pawh ka pe ang che, a ti a ni. Tah chuan chu zawlnei chuan Pathian hnenah Dina Jeroboama kut chu a lo dam leh ta a. Mahse chu zawlnei chuan, He khua ah hian Engmah e in lo turin Pathianin min ti a, ka kal ka rawn luhna lamah pawh khan chhuah leh a phal lo, a ti a. Tichuan a kalsan ta a. Ti mai ang aw. Tichuan a kalsan ta a. Hla taka a thlen hnuah chu khuaah chuan zawl nei ve tho a awm a ni. Pathian mi. Phut puang ve thin tho a awm a. Chumi fate chuan an pa bulah chuan chu zawl nei Bethel zawl nei chanchin chu an hrilh a. An pa chuan, Ani chuan sabengtung siam ta u ti a, sabengtung a siam tir a. Chu zawl nei chu umin a um leh ta a. Ani chu thingbuk hnuaiah lo thu ni. Chu zawl nei putar chuan, Zawlnei Bethel zawlnei a luhna lamah pawh chhuak duh tawh lo a chuan hnenah chuan, He khai, maicham chanchin sawitu kha i ni tiraw? a ti a. Aw ni e ka pu a ti. A ni maw? Pathianin min hriattir a, ka inah lo let leh la, ei la in ang che, a ti a. Tichuan zawlnei putar thusawi chu zawlnei tuai zawk chuan a awi a, a zui haw ta a. Chu zawlnei putar chuan dawt a hrilh a ni, a ti kher a ni Bible-ah pawh khan i en chuan. Umm. Lalna pakhatna bung sawm pathumah khan i chhiar thlakah khan i hrefiah mai ang. Dawt a hrilh a ni. Tichuan a ei a, a in lai chuan chu zawlnei putar ah chuan Pathianin a rawn pe ta a. Zawlnei tuai zawk hnenah chuan, Lalpan heti hian a ti che. Ka thu a ngaihawm loh avangin i thlahtute thlanah chuan i ruang hi zal a ni lovang, tiin chu zawlnei dawt hrilhtu chuan Pathianin a rawn bia a. Chu zawlnei tuaia chu a hrilh ta tlat mai ni. Tilai thu ka chhiar lai hian A mak mang e aw, enga ti nge Lalpa zawl nei ve ve si in a dawt a hrilh a bum tak mai le. A zawl nei patuai a pawh chuan nga ti nge maw awi mai le tih kha ka rilru a awm lian em em mai ni. Mahse ka sawi zel ang. Tichuan a rawn kal chho zel a. Zawlnei putar chuan Saventuk chu siam tir a, tichuan zawlnei tuai zawk chu a haw ta a, mahse kawngah chuan sakei bak nei lo chhuak a. Chu zawlnei tuai zawka chu a seh ta a, hamah a ti hlum ta a. Saventung kha chu a seh chuang miah lo a, sakei bak nei kha a ding bawk a, tichuan zawlnei ruang chu kawngah a let reng ta a, chu chu zawlnei Mi in an hria a tichuan zawlnei putar hnenah chuan an va hrilh ta a ni. E Lalpa chu tiam a thleng a ni maw ti mai a. Tichuan a ruang la turin a va kal a, a ruang chu ama thlan tur angah chuan a dah ta a. He zawlnei thihna ah hian kei pawh ka thih hunah min lo zal ve dawn nia tia a fate a hrilh ta a ni. Chutah chuan sawi duh ka nei ta a ni. Tunah hian kan Zoramah hian Pathian mi tam tak kan chhuak. Mahse he tilaia Pathian mi inti senior tawh te khan min lo bum ve fo a ni tih hi kan hriat a ngai. Kohhran chhungah Lal takin Pathian rawng an lo bawl tawh thinna chhuan lamin an lo thu duai tawh mai si a. Zawlnei tuai tir Lalpana au chhuah tir te an rawn au bawk a. Tichuan Kohhran chhungah a lo au tir tawh te zawlnei senior ho an lo thu tawh si a. Tichuan zawlnei tuai te hnenah khan advice an pe ta a ni. Tichuan, hetiang ang hian kan lo awm tawh a, tiang ang hian kan lo awm tawh a, hetiang ang hian kan lo awm tawh a, chuvangin Mama, fimkhur ang che aw, chuvangin Mama, fimkhur ang che aw, fimkhur ang che aw tiin Pathianin a tihtir ni miah lovin an mihring finna in rawngbawl tu tuai deuh ho hi an bum ta a. Chuvang chuan kan Zoramah hian Pathian thutak sawi aiin Pulpit tlangah fiamthu thawh a sawi a nui dur durna Pathian thu kan ngaithla hnem ta a ni. Amen. Nui dur dur, nui tluan thak. Tawpah nunna thlarau te hi kan chang lo thei lo lo. Thutak kan sawi ngam tawh lo. Fiamthu kan thawh a, tehkhin thu mei nei deuh deuh kan sawi a. Hetiang ang mi rawn pawl tu zan ina i inkhawm a nih chuan sim rawh, Lalpan a hrem ngei ngei dawn che nia aw. Pathian thutak aupui lo a, kan maicham pulpit tlang kawp fiamthu thawh nan kan hmang a. Tawpah kan sawi tur hre lovin tui kan in leh hlek hlek mai. Tui in te hi kan in tih hmuh mai mai ni. Sawi tur hriat loh nan hi. Kan chil hi kan sawi chhunga daih tura Lalpan min pek a ni. Intih style velna kha nia. Ka hriat ve ang reng a, hmanlai i ti ve teh ang, hei kum 40 kan inpangngai ve tawh a keini pawh. Kan naupan lai kha chuan pulpit tlanga tui rawn in chhuak hmasa bera ka hriat kha chu Rev. Vanlalnghaka kha niin ka hria a. Ani kha aw chak lutuk lo deuh bawk a mahse aw lian chi a nih avang khan a hrawk tang ro velah khan a rawn in thin a, a chan chu amah kha kan lo zui rei ve ang reng a. Tah khan mi in in thin a, a hma kha chuan pulpit tlangah pawh hian tui an chhawp ngai mang lo. Ka hriat ve tawh chinah chuan. Mahse a ni kha chu taksa chak loh vang ah ka ngai a, a in na zawng zawng a kha. Keini chak vang lai tak tak tawh te, thalai vek pawh hritlang awmna pawh nei lovin pulpit tlang kai dek dek a in kan tum sek hi chu a Pathian thu lo deuh vek a ni. Biakinn pakhat a ka inkhawmna chuan evangelist pakhat in thu sawi a in hnem lutuk a, ka run lutuk a Lalpa. I heng leh khi pa khi dar hmasa ber dawttu ah ka thu bawk a, ka tawngtai ngat ngat mai. A tawpah rei lo te chuan a heng vek mai, sawi tur a hre lo. A tawpah chuan a kan synod than that zia hi chu revival speaker te pawh tui in dan min han zirtir ngawt te pawh hi an van ropui em an ti a, an in leh a, an nen em tui in thiam lo khawp a awm. Khatiang te kha pulpit tlangah an lawn tlat. Lalpa hian a tir lo ang. Hrehawm kan tawrh. Kan zinna ah, mikhualna ah an nu leh pan la awm bawk si lo a, tlai lamah ah mikhual ah min dah si an lo la haw si la kan la inhmelhriat si lo a, an faten min en hrek hrek a chaw ei dawnin a han inhmelhriat chawp tir an ngai a, Krista vanga hrehawm kan tawrh hrehawm zia hi chu aw te an ti a. Aw, khang te kha chu mitin kan tawn alawm. Pathian rawngbâwl lo pawhin thing ta khua a kal te chuan hriat loh inah thlen a ngai a. Kan tawn vek a nia, Krista avang lo pawhin a, zu avang pawn kan tawng nem lutuk. Zu chak tawh bawk si, zu zuar lung hnenah hriat mang hlei lo ah taksa chenna chan tawh bawk si a, maw no khat min pe them tih hi chu e, hrehawm ve tak tho a nia, kan tawng lo. Zanina hian hei ka sawi duh Pathian thu tak tak kan aupui ngam dawn lo a nih chuan rawngbawltu pawh hi intih lo a tha. Amen. Keini aia lal deuh nia kan hriat rawngbawltu ah te a chang phei chuan an in te kan han sakpui lawk lawk a ti min tiang ang vel te hi a lo tam lutuk a ni. Bawl lo hlau mahni inhmang chawp rawngbawltu ni hi Zoramah hian kan tam lutuk. Bible-ah thu mak deuh leh tawngkam dangdai deuh kan hmu a, kan hmang sek bawk a. Ka tawpah phei chuan kan Hallelujah pawh hi fiah tawh lo, Hallelujah kan ti. Ngati nge Mizo kan nih chuan Mizo takin a fiah ber. Hmangaihna pawh Eros, Agape tih vel chuan e Peter chuan khawi lai Rose nge mawn le sawi le ti mai. Hmangaihna tih hian a fiah ber vai awm in tui hi pani an tia, sap ho in water an tia, water leh pani ah khan keini ah chuan a ngai ve lo, tui tih hian a tui bik tlat. Pani tih te hi chu dar rim a nam nghal hlawh. A tui lo, a thang zul mai. Water tih hi chuan a la ziaawm deuh hlek. Zaninah hian engatinge kan nihna ropui anga kan lan thin? He zawlnei putara advice na hi zawlnei tuai Bethel zawlnei hian Judai ram atanga rawn kal hian a awi avangin a tawpah sakei bang neiin a seh phah a ni. Pathian thin a tih hun phah bawk. Zaninah hian Lalpa min petu thu chauh hi haw u, i awi ngam ang u. Amen. Hallelujah. Amen. Chutah chuan Lalpa'n a malsawmna hi min pe thin. A thil tih theihna chu min hman tir thin. A ropuina hi min hmuh tir thin. Chuvang chuan keini ringtute hian peng buai peng buai tawh lovin Lalpa ropuina chauh hi pawn chhuak ngam turin min duh tawh. Hei tun crusade kan thawm a na chho tan hle mai. Mahse ka duh aiin min la tawng thei lo hlawm, tawng thei rawh u. Veng thenkhatah phei chuan kan sual ho leh pawl chhuak ho inkhawmnaah inkhawm te an fate an phal tawh lo va an ti a, khawi hmun nge ka ti e le tuna vana pa ho la an inkhawmna hi ti an inkhap tan tawh a ni aw pawl thenkhat chu. An inkhap tan tawh kal lo a tha an ti tan leh tawh a ni aw. In duh leh lo kal ma hlek ro pawi ka ti lo. Lalpan sawi tura min tih hi chu ka sawi dawn tho tho. A min pek chinah hi chuan Lalpan thil tih theih daihin min awmpui a ni. Tunah hian Lalpa in a thil tih theih daihin mi awmpui tih ka hria. Engtik zan ah maw chuan damlo te tana tawngtai hun kan la nei ang. Chutah pawh chuan Lalpan a ti dam dawn che tih hi ka hria. Chuvang chuan lo chang ve zel mai rawh. Pathian hian thil tih theihna nen mi awmpui a. Chakna mi pe bawk. Chuvang chuan Thlarau Thianghlim hian nasa takin hna thawk zel dawn, a pawm lo chuan pawm lo rawh se. A kal ngam lo chu lo kal lo mai rawh u, a dai ngam ngam erawh chuan rawn dai zel rawh u. Chutah chuan Lalpa malsawmna chu in hmu zel dawn tih hi Lalpan mi hriattir tlat a ni. Hlau suh, engmah hlau suh. Chak tak leh huai takin awm phawt mai rawh tih hi Pathianin a thu mi pek a nih avangin Amen ka ti hmak mai ni. Chuvang chuan zahnia pawhin ka sawi duah chu bumin awm suh, Pathian chu hmuh sit zia ni lo. Chuvang chuan tu pawhin a turah chu a seng dawn si a. Chuvangin Lalpa ma thil tha, thil thianghlim engkim chu a thlen theihna turin Krista ka lungpui leh ka inhumhimna, mangang lai ka bikna hmun ka thlai thuk ru. I van inhawng chhungah buaina ten a ching phak lo tih nun chu i lo chan ve theihna turin Lalpan kan zavai atana thu mal min sawmsak rawh se. Amen. Hla kan thlang anga chumi chu kan sak zawh hunah kan bang leh tawh mai dawn nia. Ka chhandamtu mak ber, ka tan thing an chhe na mai lo tuar ka lal leh chhandamtu i ni tih kha zaninah chuan kan thlang anga A thupui ka hre lo. I enge han sawi ngaihna ka hre miah lo. Ka ti lai te kha thlang turin mi ti ni. A bak belh tur pawh ka hre lo, a bak hma lam sawi tur pawh ka hre lo. Hei ka bula ding hian a hria, ka tantu khawiah nge awm ti ni chu. Ka tlantu khawiah nge a awm tih ni chu i awm ni lo in a lo sang kan vai in a sang. Kan zai in lo ding ang.